Awle ka rawn let leh ta e chuan awl laklawh chuan awl awl khawp mai a tin chhan a lo tha thei bawk si a hma daih atanga ka harsat na tawh tawh chhun lam current that loh kha a la nih reng bakah kan khua chhiat tawk te kan awm a chung vel vang chuanin kan han awl a ni. Je Lalrosanga bung 26 na chhiar chhun zawm ang. He video hi i lo lut pal nih chuan like kha i lo pe ve nga, i duh zawng a nih phei chuan i lo subscribe ve dawn nia. Awle hmasa in thawnthu phuah chawp a ni tih min hriat chak ula. Fan fiction a nih angin anmahni leh an chet velna ka rawn hmang a ni mai a, a bak hi chu ziaktu suang tawhna leh zel dinna a ni. Thu tak hla taka min lo ngaihsak lo turin ka ngen sa cheu. Mawi mawi chuan in inawm games chu khel ang u, RS pawh kha lo hawi tir ve ru tiin an hawi tir a, truth or dare chu an khel ta a, an bottle chu spin in an thu khawm laih a, zawhna chhan harsa tak tak an siam a, an chhan theih loh chuan tih tur harsa tak an inpe zel bawk a, an hlim lutuk chu an nui khek leh uar uar thin. Hlimhlimi zawnah tak bottle chu vir tawpin Ruata zawhna zawh ni chiah a ni a, Truth or Dare tiin a han zawt hmasa te te a, an thil tih a zah thlakin a harsat thei em avang chuan Truth chu thlangin Hlimhlimi chuan har deuh lo aw a ti lawk nasa, mahse Ruata chuan a ngai pawimawh lo. Nang, Lalhlimpui, ka zawt a che. Jail Rosanga hi i la duhin i la hmangaih em? An vai mai chuan Hlimhlimi lam chun en vek. Hlimhlimi chu a thin a phu dap dap a. Mafeli chuan RS-a chu a lo melh zuk a. RS-a pawhin phone atang chuan uluk takin Hlimhlimi zawhna chhang tur chu a lo en ve bawk. Chulai hmun chu thehmeh ang mai hian a reh duk a. An vai mai chuan Hlimhlimi lam chun hawi thap mai. Pui chuan Ruata zawhna chu a awm ang lo hi ti hle a. Mahse, an game khelh lai a ni miau sia. Midang pawhin an ti vek a. Tih loh bik kha dik tlat lo a ni. Chu loah amah pawh hian a chhanna chu a hre ve chak reng reng a. RS-a pawh chuan phone atang chuan Hlimhlimi chhanna chu lo ngai chang reng a. Hlimhlimi, RS-a, Mafeli te chun thin a phu dup dup mai. Hlimhlimi chu han khuh deuh kharin a nui sak a. Ka zawhniah che chuan a khirh ve viau ang tih pah chuan an vai chuan a han en a. Peter-a chuan chhang rawh le a lo ti. Hlimhlimi chuan hman ang kha ni tawh lo tih chauhin a chhang a. RS-a chuan na a lo ti sup. Mafeli chuan RS-a chu a melh nghal rawlh a. Ruata chuan a va ho tak, a fair lo, i chhanna kha a tih pawh chuan Hlimhlimi chuan tikhan thu tam tak a sawi, hman ang kha ni tawh lo, chu zawng chu a ti tlat bawk si. Taite pawh chuan Hlimhlimi chhanna chu a duh khawp loh hmel hle. A lo thaw ve halh a. Pui chuan, A, a ninawm em mai, eitur siam ila, siam pahin a then lo zai ula, a boring dawn, a tih chuan Hlimhlimi chuan in phakar, ka zawt ve hman lo cheu, a tih pawh chuan tuman a thusawi an awi duh si lova. A ti tau deuh bar bar a, an ngaihsak lem hlei lova, an ri leh deuh nghal hlut a. Hei, kan mu dawn hnai ange. Ka rawn awm ve chak hle mai. Hlimi, kan inhmuh leh hma zawng phawts tia ban vaiin a rawn nui sen sen a, Hlimhlimi pawhin bai vein RS-a chu an thlah ta rih a. Chu zan chu hlim takin an hmang a, RS-a erawh a thlenna hotel-ah amah chauhin a meng reng a. Hlimhlimi haw tur leh Mizorama a haw hun tur ngaihtuah chuan a meng kar reng a. Zing lam pangah chuan mutchhuak chuan zem ve tanin A thil ngaihthlak lai chu a muthilh san a, zing dang tha zawk thleng leh turin chu zan thim chu a muthilh san ve leh ta a ni. Hlimhlimi te in lam pawh a reh duk tawh a, Pui leh Ruata tih loh chu an haw vek tawh a, Hlimhlimi chuan a thiante pahnih muhil chu en rengin a ngai dawn hle hian a hria a, Mizorama a hun tawp ber tur ang a ni a, Eng emaw chhan tha taka awm a nih loh chuan a kal leh tawh mai mai awm si lova. A hun hnuhnunga a hriat reng tawh tur hun hlimawm tak a thiante zara a hmang chu a lawm tak zet a. An pathum chuan chhuatah chuan an mu tlar dal a. Hlimhlimi chu inngaihtuah lungpuamin a mittui a luang leh ngiai ngiai thin a, a insut leh feih feih thin. Pui chuan zawi sap hian, I mu thei lo em ni? a rawn ti a. Hlimhlimi chuan, E, ka ti harh che em ni? inthlahrung tak chuan a ti a. Pui chuan, Ti harh lo ve, ka meng reng alawm, tiin a chhang a. A inlet a, Hlimhlimi nen chuan in enin an titi melh melh a. Anni pawh chuan chu zan chu an hriat loh hlanin an muthilh san ve leh ta. RS-a pawh zing karah chuan an awmna ramah uak turin an tho a, sap nula a hmu leh nawlh nawlh thin a. RS-a chuan sap nula chu zingah pawn lian tho a nih hi, a tih chuan a thiante chu lo nui dir char char a. Pu Malsawma chuan sap an nih vanga zing karah pawn lian han tih tiin an nui dar dar. Thingpui dawrah thingpui inin an hmun tlawh leh turte an sawi ho zel a, thliar kar pakhatah an kal leh dawn a, chuan zan lamah dinner kilpui tura sawm tun nei avangin. an kal leng a, tichuan anni pawhin Mizoram let lehlam an hnaih chhoh tan tawh dawn a ni. Hlimhlimi chu airport thleng a thiante chuan an thlah a, Mizoram khawpui ber chu an chhuahsan ta phawt a, tun atanga rei vak loah Mizoram chu a thlawh bosan vang vang tawh dawn a ni si a. Lengpui airport chu thlengin rei vak loah chuan an Mizoram chu a chhuahsan ta. A thiante pahnih chu bai baiin engtikah tak intawng leh ang maw? Khuanun hun tha a siam anga a thiante pahnih bakah Taitea leh RS-a te nen an intawnna hun tha a la siamsak leh ngei ang. Chu erawh hun leh hun duangtu thu thu a ni si a. Zan a ni a, RS te chu dinner kil turin an thian hoin an chhuak a. An infiam bawrh bawrh a, an ei ngai loh thil man to pui pui te, ei tur mak tak tak, en mai chuan ei chi lo anga tih tur te chu an rawn chhawp teuh a, an ei ve thei zel mai bawk a, rin aiin an ei tui leh nghal. Chu hun hlimawm tak an hman zawh chuan an hotel lam chun pan a, Mafeli nen chuan inbe lehin Mafeli chuan a rawn haw hun a lo hmuah ngei duh thu te chu a han sawi a, RS chuan min lo hmuak ngei ngei ang che, ka yes dawn leh dawn loh kha ka la hrilh lo che kha aw tiin a nui a, Mafeli pawh chuan nia, min la hrilh lo tak, kan la inngaizawng lo bawk a, ler hle la ni mai lawm a ti zawi sap a. RS chuan i ngam chuan han ler vaih teh, i hre ve khawp ang thinrim ti tau aw deuh tak chuan a ti a. Mafeli chuan, Aw, mahni bialnu lo te chungah pawh thu nei tum em em a nia, i bialnu nih den awm em mai, tih pah chuan a nui ru tet tet a. Aresa chuan, Ka bialnu nia lawm le, a ti deuh hmuk a. Mafeli chu nuiin, Aw, min la chhan loh kha, a ti ve leh bawk si. Aresa chuan, Chhang lo tho a, mahse chhang ang tho, a tih chuan amah pawh chu nui suk a. Mafeli chuan a kar thiamin a thluak hi a man pha meuh lo chu ni, tikhan engkim a chiang leh zual ta. A thuin la yes lo mahse a thinlungin a pawm thlap tawh tih chiang si a. Mafeli tan pawn a thlamuan thlak tawh tak zet. An inbiak mawlh mawlh lai chuan Pu Malsawma lo vlog lehin phone chu an dah leh rih a. Hun chu kal ve bek bek a, RS-a te pawh Mizoram lama let leh tawh turin an inruahman tan tawh a. An kal la mai maiin an phur a, ni e, an kalna ram leh hmun vel te chu nuam viau mahse mihring tu pawh mai hian kan hlutna hmun hi nuam kan lo ti ber zel a ni. RS-a pawh chuan Mizoram a thlakhlelhna chu a ni telin a zual a, a fans tam tak ten a kawng kal lai mai mai pawh hrawk thler tawng tawng a an lo au ri te chu a bengah a cham a, chung hriat leh hlan mawlh chu a nghakhlelh tawh a ni. India ram an thlawk lut leh tawh a, eng emaw rokhawlhna avangin an flight a delay leh tlat mai a, kawng lakah an riah leh lawk a ngai dawn a ni. Chu zan khat lek pawh chu RS-a chuan rei a ti tawh lutuk. Mafeli pawh tunlai chu awl ve deuh viau a, Hun thawl a neih ve lai tak a ni a, tlangval senior leh hausa, Jonah lah chuan a be ve sek bawk a. Ani, nula lungfing tawh, Zoram mi hriat Mafeli lah chuan han biak chhiat ringawt chu a chin a hre si lo. Ani Jonah lah tlangval dam rei a nih tawh avangin Mafeli ngei lo tur tawk velah khawsak dan a thiam riau va, han huat ngawt thei ni bik si lo. Thianah siamin an inkawm ve ta fo a, Jonah chu an inah chuang kai fovin a chhungte nen pawh chuan an innel ta phian a, tin Mafeli pa kawm duh zawng tak mi zia lo ni reuh leh nghal a, an chhungkaw thian tha tak a ni ve ta reng mai. Mahse Jonah chuan thil tum dang daih a nei a, chu lah chu Mafeli chuan a hai der si lo. Jonah chuan a rukin a hel mek reng si a, chu chu Mafeli chuan hai mawlh hek lo. A mizia chu tlangval ti thawt thawt leh ninawm ang chi chu a ni chuang hauh lo va, inla polite over ang chi pawh a ni chuang lo. Mahse, RS-a a thinlungah a awm tawh tlat avangin amah neih tum leh a thinlung rawn hneh tumtu tlangval te chu a tan chuan tlangval ninawm an chang mai thin a ni. Ni, her ve hret hret zelin Jonah chu an chhungkaw thian tha ang mai a ni tawh a, Mafeli nu leh pa te nen pawh an innel tawh hle. Jonah te chuan showroom lian tak naihin a pa chu sorkara department lian tak pakhata an hotu ni bawk a, sum leh paiah chuan buai lo tak an ni. Mahse, a sum neih chu chapo pui hauh lo va, a khawsak pawh ti sang hek lo. Tlangval dam rei tawh, thil ningkhawng engkim hre tawh nia. A tumah chiang a, Mafeli thinlung chu zawi zawi a hne tum a, a chhungte phei chu a tan hmin har an ni tawh hauh lo ang le. RS-a te pawh an chamna hmun atang chuan Mizoram lam rawn panin an rawn thlawk haw leh ta vuah vuah a. Thlawhna chhungah chuan a inhlei ber atangin air hostess te hauh ngaiin a awm lo chauh a ni. Amah hian milar a ni tih a inhre lo a ni ber e. Hun rei tak zalen leh thawveng takin mi ramah Tuma chim buai loin a zuk khawsa a, chung chu ngai naih hman tep a, mahse Lengpui Airport an rawn tum chiah chu a khawvel, a nghawng lenna leilung a rap leh ta ni tih tuma hrilh ngai loin pawn lama amah rawn hmu a, Rawn au teng tung ri te, amah thlalak pui tumtu rawn inbawh tup tup te chuan a ti chiang hle awm e. RS-a pawhin Mizoram a rawn thleng ta a ni tih chiang ta. A thaw halh a, mipui lam chu enin a nui sak a, tichuan thla lakpui turin a phei leh ta a ni. Kal pawh kal hleih theih lovin an lo bawr sup sup a, Police duty te nen lam chuan an rawn hnaih a, nui sangin thla a lo lakpui zel a, mahse beisei ruk Mafeli hmel erawh a hmu hauh lo thung. A lawm lo ru hle a, a hawi kual deuh thin a, mahse hmuh tur reng reng a awm si lo. An inhmuh hunah chuan chhuah chhal ngei a tum a, a ute chuan rawn lamin anmahni inlum ngei pan leh tawh turin Lengpui chu a chhuahsan leh ta a ni. In an thleng a, RS-a chu a chauh em avangin a intifai paih mai lo va, a han mu hahdam a, Mafeli chu call a tum uk uk a, a call leh duh rih lo va. Zanah law law call a tum ta zawk a, a muhil bawrh bawrh a, a mumangah chuan mumang mak tak neiin a tak ang mai a ni. A chhang harh zawk a, a ngaihtuahna chu kal thui hle. A mumang awmzia chu a hrethiam lo, engkim lah chu a tak ang vek niin a hre bawk si. A mumang ngaihtuah a, a mut hmuna a men reng lai chuan phone call dawngin Mafeli a ni. RS-a chuan titau deuh chung chuan a han chhang a, Mafeli chuan tipal lutuk. Ka rawn chhuak uk tawh a, emergency lutukin ka nau damdawiin lamah ka kalpui leh thut a ngai a, min lo hrethiam hram rawh aw a tih pawh chuan RS-a chu a la ti tau lak lawh tlat. Mafeli chuan ngaihdam han dilin a thiam ang tawk tawk chuan a han tlawn a, rei fe an inthlem hnu chuan RS-a pawh a lungawi ve thei hram a niang. Titi pangngai takin an titi thei leh tawh a, Mafeli chuan enge min rawn hawn reng reng tiin a han zawt a, a nui sen sen a, RS-a chuan ka sawi duh lo. I duh sawi rawh ka tia, engmah i sawi duh lo a nih kha, a ti ve tlat a. Mafeli chuan, Ka sawi reng kha, a tih chuan RS-a chuan, A ni maw? I sawi lai awm ka van hre lo. Ka sawi peih lo, i ti tlat a nih kha, tiin a sawi lai tur awm ang chu a hre lo va, a ngaihtuah nasa hle. A han ngawi vang vang a, RS-a chuan, Na, i sawi lai awm ka hre lo. Han sawi leh teh, i duh chu he lamah a awm chuan kan lei mai dawn nia, a ti ve ta tawp a. A lo sawi tak tak a nih chuan tiin a inthlahrung ve deuh a ni. Mafeli chu nuiin, Aw, ka duh chu maw nangmah? a ti zawi sap a. RS-a chu nuiin, Aw, chungte chu i neih sa nia tiin a nui ve var var bawk. Mafeli chuan, Ka nei sa lo a nih hi, ka bulah pawh awm hleinem a tih chuan RS-a chuan, I tan ka rawn let leh ta e tiin an pahnih chuan an nui dun sak a. Rei tawk tak an titi hnu chuan RS-a chuan, Hei, ka va intifai ve tawng e. Keimah lo pawh thil tha deuh ka lo hawn che. Kan inhmuh ve leh ka pe dawn che nia, tiin an inbiakna chu an ti tawp rih a. Mafeli chu mut fuh tih hriat takin a thil tih pah chuan a zai rat rat a, a hmelah chuan a hlim tih hriat tak zet. A unaunu chuan a va han nuam awm vur vur ve. Enge thleng leh pek? tiin a rawn zawt vat. Mafeli chuan i ninawm, thil hriat ve vek tum suh, tih pah chuan nui sakin room ah a lut daih a. RS-a chu a intihfai zawh chuan zanriah ei a hun a. An chhungkua Aizawl lama awm ang ang chu an kim thap a, tah chuan RS-a chuan a mumang chu sawi chhuak a. A chhungte chuan, A, mumang mai mai a nih chu. Thutak khuka han khukpui vak chi nih loh chu. Mahse, chumi vang ni kher lo chuan nangma thinlungin a duh zawk a nih chuanin kal zawk rawh, keini chuan kan support reng ang che, an ti a. An chaw ei boruak chu a rit ru hle mai. Mahse, Rinchhana chuan boruak chu thlakin RS-a mumang chu han hrilhfiah kual vel a. An nui ho leh ta dar dar a, RS-a rilru erawh a nuam thei chiah tawh lo. Zan a ni a, thasik ral lam tur boruak rawn inthlak chu a dang hle mai a. Tlai lam boruak vawt ver kha zanah chuan a rawn uap deuh chur a. RS nu chuan, Ruah sur dawn a niang, sik leh sa inthlak turah hian boruak a inthlak thin viau bawk a. Chung vang te pawh chu a ni zawk mai thei. Kha, i va mawi ve, khawiah nge kal dawn? tiin RS-a inchei taka helmet nena a room atanga rawn chhuak chu melh zuk a. RS-a chuan kan leng ve lawk ange a ti mai a, an fapa hi an hre chiang a, an ngaihtuah lutuk lem lo. Chutih rual chuan Aizawl khawpui chu tun hma angin a him tawk tawh lo bawk nen, mi kut thlawn tuarh ngawt te a hlauhawm tawh vangin chutiang lam zawng zawk chuan an ngaihtuah deuh va, amah kal lo tur chuan an duh viau a. RS-a chuan ka rei lo ang a ti deuh tlat a, ani chuan va kal la lo haw vat ang che tiin an in chu phur tak chuan a chhuahsan a. Mafeli te inah chuan va kalin doorbell chu a han hmet a, Mafeli chuan Jonah lo va hawng lawk mai teh tih pah chuan a thingpui siam lai chu chawk mawlh mawlh a. Kawngkhar a rawn inhawng chiah chu RS-a hmachhawn chiah chuan Jonah Jonah tlangval sa tha ve tak mai chu a rawn ding luah mai. RS-a chuan tun hmain a hmu ngai si lova, a hrilh hai hle a. An ngawi dun vang vang a, RS-a lah chu a lut mai bawk si lo. Mafeli chu rawn auin, Tunge nia? a rawn ti lar lar a. Jonah chuan Aresa a ti deuh sup. Mafeli chu meng phawk deuh nghal hraiin a hmu chak tawh tak zet a ni. Tun hmain an inah hian leng tura sawm ngawng ngawng pawhin amah chuan a duh ngai lo va, zanah phei chuan a leng ngai lo. Chumi zan pawh chuan ka rawn leng ang ti mah se a rawn len leh tak tak a ring lo va. Mafeli chuan mak a ti zawk hial a. Jonah chuan lo lut rawh, i rawn haw tawh ni maw? tiin a chibai a. Aresa chuan, Nia, vawiin khan ka rawn haw a, tiin an inchhung lam chu a pan lut ve chek chek a. Mafeli chu lo nui varin, Foreign return chu i va chhe lo ve, tiin a lo nuih sen sen. Aresa chuan, A, a chhiat loh theih loh. Bichah te kan zuk inpho ve a, sap ho chu an han inpho a, an vun a mawi tawk chho viau a. Keini ve chu kan thu thul a, a dik thei lo, tiin a tawng nghal bawrh bawrh a. Mafeli chuan Jonah chu thingpui rawn pek pahin, Hei, Jonah a nia, a ti chiah chu. Aresa chu meng rum hle a. Jonah chu a melh deuh nghal kal mai. A thinlungah thikna lian tak a rawn awm nghal a, a ruk chuan a melh leh zuk zuk thin. Mafeli chuan thingpui duh ve dawn em? a tih chuan Aresa chuan bung deuh nghut hian, Duh lo mai ang. Awm rei hman pawh ka ni lo, a ti zawi sup a. Mafeli chuan engkim a man thiam vek. Aresa hian Jonah a thik a ni tih a hria. Nuih tawn pah deuh hian, I va hmanhmawh ve. Midang hmuh turin ei ni lo maw? tiin a han chang leh zaih a. Aresa chuan Mafeli chu a fal a han titi pui a duh viau a, mahse hun a nei thei dawn chuangin a hre lo va, rei vak lo thutah haw leh mai chu tum a ni. Mafeli chu Aresa lam hnaih deuh zawkah chuan thuin Jonathan pawh han thik vak turin a khawsa lo va, tin thik turin Jonah hi ngaihzawng biakin a be ngai lo hrim hrim bawk. Mahse, Mizo nulain a inleng tlangval a chhawn thin dan pangaiin a lo chhawn mai a ni. Mahse, chung Mizo nunte chu hmangaihtu mitmengah chuan a mawi zo tawh lo a niang. Aresa chuan Mafeli leh Jonah chu a en tawn sek a. A awm loh laiin eng thil nge lo thleng tih te thleng thleng chuan a ngaihtuah nasa. Mafeli khan phone atangin Jonah chungchang a lo hrilh tawh kher bawk nen a ngaih a tha thei mawlh lo a ni. Mafeli chuan Aresa awm dan chu hrethiamin a vaw text ru zeuh va, Engmah ni lo, ka sawi vek tawh kha. Meng rum chur suh, tih va thawn a. Aresa chuan rang lutukin Ka haw dawn tiin a chhang let ve leh nghal. Mafeli chuan thingpui no seng pah chuan Aresa chu reply let ve leh vat a. A ngai lo, a haw tep ang. Nang aiin haw tawh se ka ti ang a tih chuan Aresa chuan Ka nam chhuak dawn em ni? tiin a va reply ve leh. Mafeli chu Jonah hriat hlau ru tak chuan a nui deuh suk a. I ngam phawt te chuan i hneh loh chuan ka chhan dawn miah lo che nia tiin a reply ve leh a. Aresa pawh thla muang ve ta deuh aniang. Jonah nen chuan inbiain an titi dun ve mawlh mawlh tawh a. Darkual leh chanve vel chuan Jonah pawh chu a haw ve mai a. Aresa leh Mafeli chuan haw har an ti tawh hle nghe nghe. Jonah haw chiah chu Mafeli chu nui sen senin a haw ve mai alawm tih pah chuan Aresa chu a han hui zeuh va. A chhungten mu vek tawh bawk nen pawn bathlarah chuan an thu chhuak daih a. Aresa chuan lehlam hawi zuk pah chuan I ngaihawm tawh a han ti sap a. Mafeli lah chuan a ni dawn reng asin. Kei chu ka ngaihawm alawm a lo ti sam et a. Aresa chu lungawi loh hmel zet hian Kei pawn ka ngai che i tih te ka ring ve a, ka ngai leh lo che a ti leh hmak a. Mafeli chuan tak taka nang deuh i ngaihawm I thil min rawn hawn chu tih pah chuan a kut chu a dawh a, Aresa chuan mai mit chhing rawh tih pah chuan a ipte chu zen a. Mafeli chu nui seiin a mit chu chhing ve mai a. Aresa chuan meng miah suh aw, i men chuan i ri fawk a ni mai a ti leh kher. Mafeli chuan a den thei e mai, min pe vat vat teh tih pah chuan a dak deuh ha a. Aresa chu kun hnaiin Mafeli hmuiah chuan a han fawp zeuh a, Mafeli chu a rawn meng nghal zuk. Na, i thil hawn min pe dawn emaw ka tia tih pah chuan a dar a rawn beng a, an lai dun viau. Aresa chu khuh deuh kharin, A, nangmah ka duh ber ti sia, ka rawn pe che nih kha tiin a nui ve mai a. Mafeli chuan, Aw, nangmah lo pawh min hawn ve ka ring em em a, anih chuan ka tai ni tawh bawk sia, zanin chu i haw lo mai dawn em ni? Ka call tawh mai dawn che nge? a tih chuan Aresa chuan, A pui chuang lo, Min ru dawn em ni? tiin a zawt let. Mafeli chuan rang zet hian, Mahni tan ru ngai em ni? Ka tai ni tawh lawm le, lo ti ve leh khauhin. An in en a, induh leh inthlahlel tawn tak chuan an inkuah vawng vawng a. An thu dun leh vang vang a, Aresa chuan a mumang bawk chu sawi chhuak lehin Mafeli nen chuan an sawi dun sep sep a. Mafeli chuan i thinlungin a duh zawk kha ti tawp mai rawh tiin thurawn a lo pe ve bawk. Chu zan chu rei lo an ti dun hle mai. Kham lo leh inthlahlelh tawn tak chuan an inmang tha ve leh ta a ni. Ni chu vei ve leh hretin Mizo ina kan kut neih ropui ber maiah RSA chu zai tura sawm a ni a. Mahse, kut niah tak a zai dawn lo. Chapchar kuta RSA zai tur chuan boruak a nei lian hle a. A zai lo tur pawhin zaithiam tam tak ai chuan boruak a nei lian tho mai. A nia tak RS a zai lo tur chu an titi tam ber a ni chho leh ta. Chapchar kut inbuatsaih lai vel chuan RS-a chuan a zaina pakhatah Zoram deng chhuak tur thu a sawi ta. A hma tang tawhin ri ret ret a awm tawh bawk a, lengzem khawvel chu mang tha a tum ta a ni. Chu thu sawi chiah chu Zoram mipui a bar a khai a, a fans tam tak an lungawi lo va, a fans ni ve chiah lo te pawhin an ui a, a la hma lutuk tih tam tak an awm. Mahse RS-a chuan kohna dawngin a inhre tlat si ni. An zin chhuah dawnah kalkawnga Pu Malsawma thusawi kha mipui bengah a rawn lut zut zut a. Pu Malsawma'n nasa takin a tur a nih chu mi tam zawkin mi tam zawk rin dan a ni. A fans an lungawi lo, ni e, a lungawi thlak lo a ni. Mizo zaithiam kan neih that ber ber te hi gospel artist an ni a, an boruak chu kan hria, an zai kan ngaithla ni mai a. Chutiangin mipuiin kan bawrin an chanchin mite ngaihven a hlawh ve chiam ngai lo. Chutiang a nih avang chuan RS-a chuan lengzem a mang tha rual rualin he a larna hi muang changin a thlah ve tial tial niin an ngai. Chu chun phal thei lo a ni. RS-a hla tih tur awm miah lova lengzem khawvel a mang tha tur chuan ui tlang a ni. Pu Malsawma lo va vo a, lo va kawltu pawn thahnem. Nia, a awm lo lo, ngaihbel theihin thil a thleng tam em a ni. RS-a'n love song a mang tha dawn takah chuan a fans tam tak an lungngai a, an khua har lawk a ni. Amah RS-a ngei pawhin chu thutlukna chu siam harsa ti hle kha a nia. A thian tha, tin, a zaipuite pawhin lengzem la mang tha rih lo tur chuan an duh hle a. Mahse duhthlanna erawh an zah thung. Mizoram rimawi khawvela a elpui ber an khaikin tawn reng a thianpa Taite meuh pawhin a lengzem kalsan tur chu a ui ngang a niang. Gospel a sa tawh dawn a, a lunglen thlak dawn khawp mai. Mizoramah chuan kan tawp a nia, tiin zah takin a han sawi te te a. A tawp khar nan, Lengzem hi sa leh duh nih chuan inthlahrung reng reng suh se, tiin mipui hma thu chah hial a. Hun a kal a, RS a pawh kal ngaiin a kal mawp mawp a, engtik atang nge love song a bansan dawn tih chu mi zawng zawng deuh thaw zawhna chu a ni. Mafeli pawh chuan zawt vein a ni tur chu a sawi chiang thei chiah lo va, mahse lengzem khawvela a awm rei tawh loh tur thuin a chhang. Mafeli nen chuan an sawi dun fo tawh a, mahse heti vut vuta a puan chu a la ring chiah lo a ni. Ni liam leh hretin Zofa tawh phawt thinlung a thi thei lo, kut pui ber mai chapchar kut a rawn her chhuak ta. RS-a chuan a hma daih atang tawh programme a lo lak tawh anih vangin an district khawpui Mamit-ah kut ni chuan a zai dawn a, chumi vang chuan AR Lammualah a ni khatna a zai a, mipui an phur viau mai. Mahse, a ni dik tak ni lo na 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 chu boruak a lian vak thei lo ti hian hun rei lo teah lengzem a mang tha tawng a, a vanglaia Mizoten kan ngaihhlut ber leh zaithiamten an perform chak berna Chapchar kut nia a zai lo hi chu Mizo mipuite leh amah RS-a ngei pawh hian a uiin kan la ui nawn fo in ka ring. Engtikai maw a la rawn let leh mahna? Mamit lamah chuan kut chun hmanga Mamit mipuite hian an vanneihzia hi hre nawn mawlh teh se. Mizo mipuite hmuh duh leh a zai an ngaihthlak chak kut ni ah tak an chang thei hi tichuan programme hlimawm tak hmang chho in chu ni Mizo te thinlunga lian em em mai pawh chu a her liam ve leh ta. RS-a chuan Aizawl rawn thleng chho leh nghal vatin a thiante nen chuan group ah an titi ve mawlh mawlh a, chapchar kut an hman dan te an sawi ho a, zaina tur an nei tha hlawm vek a, an lawm tlang khawp mai. RS-a chuan a rilruina ngaihtuah neuh neuh a, hetiang ang boruak nei lian chung chuan chapchar kutah inlan lehna hun a awm tawh dawn lo a ni tawh ber a tiin a lung a leng lawk hle mai. Peter-a chuan a thai ang tawkin a fuih a, a ni tur puang chhuak tur chuan a inring ta khawp mai. A pa puala concert huaihawt a tum a, chumi hma chuan zaina tur tam tak a la nei a, a then a cancel nual bawk. Nikhat chu Mafeli nen chuan inzui chhuakin mi hmuh tam lohna tur hmun Hmun thawvengah boruak thiang dawng turin an kal a, tah chuan RS-a chuan a ruahmanna te chu a sawi chho ta a ni. Kum 2025 April thla atang chuan Lengzem khawvel chu a mang tha tur thu a sawi chiang ta. Mipui hma puan vat a tum. Tlai lam boruak a ni a, kawlah ni a liam tep tawh a, ni her liam tur thlir dun pah chuan an thil tawn hrang hrang chun sawi dun a. RS-a chuan Mafeli kiangah chuan a chan tur tam zia chu a sawi a, Khawvel zawng taka ngaihtuah chuan a ui ve viau mai a, an sawi dun siam siam a, Mafeli chuan chung thil tam tak chu chan mah la, kei leh Isua i nei thung alawm, tiin a nuih sen sen a. Chu ni her liam tur chuan chu mi pahnihin hmangaih tak te chu a thlir ve reng dun iang tih mai turin Kawlkilah chuan a ding reng a. Aresa chu nui ve sen senin, Ni e, lengzem khawvel leh sum tam tak chu ka kalsan dawn a, nang leh Isua chu ka kalsan ve lovang, tiin Mafeli kut chu vuan a, an infawp ta vawng vawng a. Chu hun chu ni chuan a nghak a niang tih mai tur hian Kawla a her liam zui ve ruai ruai a. Ti zawng kha ni se, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm e. Chuan a tir atanga thawnthu lo ngaithlatu zawng zawng chungah khan ka lawm a. Min lo support tlat tu te chungah khan ka lawm hle bawk. Min lo nghak hram hram thin tu te chungah khan ka lawm a. He thawnthuah hian mi pawi te kan sawi palh a nih chuan ngaihdam kan dil nghal bawk e. Chuanin hla kha kan thlang leh ang a, a lengzem thlahna tur a nih tawh avangin lengzem hla kan thlang ang. Taka min lo ngaihthlak sak zel turin thawk hi dang pawh ka sawm fak cheu a ni. Chuanin zavai chungah tlawm e.